Camille bung sari na atangin armandiu valanat na angnat na te hi chuan mi zang khaina lai tak an nei theya chu chople chilami ati hlum ngal mai lo ve ka le adam le ngal na mai tura mi thla le wat na hi ani chu nat na chuan armandiu valapo chu ei hlum ta mai lovin a thla le ta thuai zoka chulkar ni hanrala te chuan dam kor chaksot tak mai hi alo ni le to a anat zola ya ta to kha ka omchil rot boka no pante te tanga lo in kom ngai to ang mai hian kan lo in nel man to ani doctor po chuan arman na thut chua chu a phal sak ta thuaya amut na pindan tuk ver po na mai chuan pangpar huan moi tak mai hi a oma tuk ver atanga pangpar huan thlir pa te chuan kan ti don thina tuk ver atanga pangpar huan thlir pa te chuan kan ti don thina a thin lunga a thil ve kha aron chuak le in anat le phang ti hlavin Margaret ming chu soilan lo top phikatum tlata ani diu wala thung chu tiang chu ani velova hunrem changa mu apia nga Margaret ming chu alam chuak thlazen maya ma se ama anga mitui ne na lam ri to lova mitmeng fim takle hlim taka alam rik thina wangin ngai ati thasot hle ani ama lo soilok ang deuh khan athil mu chak ber rap thak tak mai a han muta khan aril ru athoidam titi te po ani ta ve ang tichuan anin thenna chungchanga arun thlak zonga thul ber to lovin ama Margaret damlaya anin du na thil ti zong kha alunglen thlak zonga lak atumta ni ber hian alang apa hne na po anat thu engma alo soingam lova apan arun kan le chuan alodam filman le to titi a apa chuan thi ngamin alo na ti reng aron hre chuang lo kholai mi le ngai sam angreng hle si apa a han hlau der thiam dan le ti mang an a hlau dana chuan tlangwal ril ru nei tak ani chu ka ring bok ani lai kha chu khwa hi amoi ema armana lung hlui len a chuak te deu ani oma hetiang tlaya hian alom Margaret ne na kanin charni kan chanchin hi kim changin kala hrilang chia le khabua la chhuwa chin te re ngang che mitam jok chuan an oi du kher lovanga ma se thil maksak renga po la chhuwa te ang che ati ta thut maya ke chuan khaye ila chakri lo hi soi hun rem chang bang chu ila nei theyang kalo ti vara ma se mit mengdam takanui chung hian ka ngai tom to hleinem ka khosik la in min thla fel to a ka thil vei inne na ka han hrik thak chuan ka dam chian hmana jok po ani mai thei asin mit khap kar lovin min lo ngai thla jok mai te ati a karem ti thu po ngak lovin hetiang hian a chanchin ti ila Margaret ne na an chanchin chu min han shilta a atong kam ang chia che in ka han ziak le chhong ani maya athu soi ka soi le chhon ani awangin a chiar tu tan chuan keima mi mal chanchin ka soi zui zel na emoti pala olvia wanga ma se heta chin hi chu ama armandiu wala tongka liao ani to ti hilo hrangang chu bunge mo topa athul bung emo topa athok lak laya ka han inrol le zau thin ti lo hi chu ni a han ti tanta alom armana chuan vo in tlai khuwa ang chia hian ania Margaret ne na kan in chhar chu ani chu mini chhnulam chuan ka thian guest tonanen thingtlang ram lama hian kan lenga tlaya chuan Paris khopuya kan lo lut le a kan ti tur shelo chuan theater hall pakhata an drama chhuwa hi kan va ina an chol lok lai chuan nula khan sang lampang hian pathlara kan omlai chu min ron kalpel thuaka thianpa guest na chu chibai bukin alo buzawa ke chuan tu chibain nge ikuna ka hantia guest na chuan Margaret Gotiari ani kha ti in min changa ke chuan alo dangnam te matin nia kalo hai man ni kati a guest na chuan adam lova anavia nge ani oma sin mule reya dam to kher lawang ati a chu guest na o chu nimin tlai maya ka hria thi ni than hian zula hretlat thei ya mule ngoite mel mu thu hla ringota chuan henu mel ka mu masakna chu a ma kum ni vel lai alo ni to a chan soi fak thi thei si lovin ka mu apiang hian ka chungri la ingemoti tak hian ka danglam thut mai thina ka omdan ka soi fia thiam lo awang chuan in thiam lampang zir inti ka thian pakhat hne na chuan ka omdan chu ka hrilta a ani chuan in siam tu arasi a in anganga in thisena in zol ruk na engemotak in nei ani chu
ti in angai dan mi hrila tun hnuwa ka han chui le dana hi chuan Margaret chu kalo ngai zong do na chu ka du na tur ril ru chuan milo tham lok ni le hian ka in seta ani ka thian then khatte phei chuan ka in hriat chian ma hawin Margaret I kholai leng chu ka mitala ti hi an lo hre hlom to ani ome a hmu ringota mel ka hmu voi khatna chu kot thler kong kama thian zaho ne na kan lo din khom la ya sakor to lai lira tanga alo chuk tum hian ani a mel hmu nom ti in alo thlir tu te po chu an lo phun deuh sep sep loma dor pakhata hian a luta ke chu ka ke in zung a kai ta emoti mai tur khopian dor chunga a om chung jong chu kadin na nga ya chuan kalo ding ngot mai ani dor chunga dor tuk vera tang chuan kalo mu thei veka tumila chu vabi hnai deuh tura lut ve thei mai hi kani a ma se ama hnai du wanga lut ve kani chu alo hria anga kachunga athin ur palang ti ka hlau bok si a eng po ni se chu mi bak chu mu le thei reng reng hi ka in ring to lo milian fanudang ang bokin silfen man to le style thar ber chi a in bela mi hausa ton to fanu ani lo ve kale minister tu emo fanu ani ngei ka ringa a thi or abeng be le zungbun bun te chu lunglu le rang ka chaka siam vek hi ani ti chu a hriat thei maya dora tanga alo chuak le chu a sakor tolai lira chuan a chuang kai le a atlan liam le ta a dor ngak tu zinga pakhat chuan akal liam ta chu a thlir zui vong mai boka chu pa chu ka va hnai chila kha khoilam nulange ti in ka han zota ani chuan Miss Margaret Gortieri ani kha tiringotin min lo changa adang engma zo bel ngam lo chuan ka kal kyang ve ta ani chu ka inlar na hmu chu ti mai la inlar na ka hmu chu ka ril ruwa fia takin acham zui tarenga du huna mitthla in ka hmu zui theya siam tu kut chuak mei chia tu ma hi atlukan nal le du om an om thei karing talo hial ani chu mi hnu ni rei lo te a chuan comic theater hall an ti a chuan drama hmu nom deuh mai hi a chuak tan don ni in an soya en turin ka kal ve a chunglam thut na ruat bik pakhat chunga chuan Margaret Gortieri chu ka hmu tatlat maya kabula thut langwal pakhat po chuan alo hmu ve a ka hnena chuan ente khi bok chunga nula mel thalu tuk tak mai thu khi a han ti a chu ti lai chuan Margaret chuan a thil thlir nei na dar thlang chu a len kuala kan lamaron bi ta a ka thian pa a han hmu ve le chuan a nui saka a hne na han kal turin kutin aron hoya ka thian pa chuan ka han kal zoranga dam thin mo ti in ka han chi bai zokanga kalo kir le mayang ti khan lo omro mi ti a thudanga chang lo chuan ke chuan iwa han ni hlo bik em kalo ti sapa ka thian pa kal tur chuan engti kongin mo a han ti a ke chuan le khitiang nula hne na han kal thei bik chu kalo ti a ani chuan ilo ngai zong dewilo ti a ka zak chu ka sen ru deuh op maya ma se za zela ngai zong su ang ei ama ero chu han mel riat ve chu ka chak ang rengot mai ti in ka changa ani chuan chu ti ani zongin local vela ka han in mel riat tir dun te ang chu atita a ke chuan ngoi te huang tau lua kan ang da ange phalna min han dil masak sakro ka ti a ka thian pa chuan ho mai ani laka chu tianga in thla hruna ngai lo kan du ma nak zoka ati ol sam tamaya chu anga isam na tongkam chuan mi a kheiru tariau maya Margaret Gortieri chu kalonga isan ang he hu in alo mi taklo tak mayang a kalorin khum chiang hle ani ang ti hi ka hlau thong thar le ta phut maya Alphonse Kerr a thon thu pakhat phua Rose hi in chiar ve to phutanga chuta achang tu pa chuan nula pian thiam hmel thatop thang hi kholaya a hmufua nalati ta em maya a han en chiang thina a pian sia engkim mai chuan alung chu ati oi ta hlia maya a mil that em awang ringota thil siam zong lal nu ata na thlan chuah tlak hial ni om hian a heta a aril ru te chuan he nu hi chuan min du ngat se chu atan ara silak po ka huwa mang ka thil ti ngam lo tha zong po ka tingamanga min nei du don ngat chuan khovel pum pui po hi ka tuk tlom zawang ti te in angai to a ti chuan kalpen na chang po hre to lo chuan chu nula chu azui ruta a chirdia ka a fen fual fen chia pal hlawa a fen a han hlim chin deuh lai a kerek no war nal tak mai lo lang pal te chu
asum nei zong zong choya lo fo sak tak hi ana april ru a chu nula chuan min zui ti alo hre ru ani ang chu kawthler kawi ah chuan alo ding ta a abul hnaya azui ru tupa lo thlen ve le chuan idu ka hria wal mel tha sumlam ka phut sang te chiam lo miron zui hong ro alo ti ta hlo mai chu ve le chu pa chu hnara khon ang mai in alet le tawang wang mai ani kha a thun thuwa chuan chu tiang bok chuan margaret chungchanga po thil ka cha nang ti ka hlauril ruta a har sati taka hlo ka chak em chu fiam thu tong kam ni khatlek nen ka sui min mayang ti hi ka hlau ta em mai ani hei hi mi pa kan mak na ani a ti sa chak na ringot hrik thlak tum mai lova mangai na le lung len na ne na mei chi mel le nung chang kan han suang to khotlai khomoi du ta jok thin hi kan tharau nun sang ber kol tu tunemo henu hi nak tuk luka lum luma hloro min ron ti tamai se chu ka du chup chil mayanga nima sela chu thu nei tu vek chuan frang som nga choin henu hi pomro min han ti ta jok se chu ka du lo fi thla thoi nga lang mumanga khovela lal ber kan lo ni la ya kan han har thuta kan shil hai em tur ai dai hian ka shil hai zo kang chunu chu ka sa khot ti bor bang tu ai pu in ka ho zo kang eng po ni se chunu chu mel hriat nge ka nga khlel box si a aza om le moi khai zonga in tuklu ka du box si a phalna lak ma sak chu karot thlu khomoi ta phota ka thian pa han lu chung chuan kei chu bathlar lama chuan ril ru hel hol tak mai in kalo vei thau maya rei lo te a mai chana kan han in hudon ta chu ani a mumang lampo a kala be sei pha ngai lo nen ami ngai na theina turin eng tin tin nge athu mi han zo te chu kalo chanang o ti te in kalo suang to aloka ano pang che thom no viau na a chu ti laya karil ru chu chia chu ani ka thian pa chu alo chuk le ta thuaya arem ti e aron ti ta a ama chawin emni a om kalo ti a nu pakhat nen ti in mi changa mi pa an om lo mo ka han ti le a ani chuan om lo ati a ke chuan ani ti te le ka ti a ka thian pa chuan kung ka pui lam chu min pan pui tamaya ke chuan khati lamani hleinem kalo ti a ani chuan chi thlum mum kan ngai tu asakanga yang min cha tel tlat ati a theater hall pona mom som dor pakhata chini a cheibol krepra rep phone khat chu aleita a ke chuan adu chi emmoni ngot le kalo ti a ani chuan ni e hetiang chau lo hi chu mom som dang adu lo ti in min changa margariti thutna box kan pan lai chuan ka thian pa chuan kan mi hringi hi ingai thu tak viau ni in alanga lal nula emo mi hausa ton to fanu ani emote ilo ti rok ange million nula ho kwal chi mai mai ani hi chuwangin in biak huna po minaran ve mai bok ani hi hrengrengla alaka isoi tura po du tui du reng su alaka in thlashun na tur chan engma a omlo ti in milo zilin milo fuiloka kalo hlau thon lok ange kalo hlau tho thon lok ange nge in thil chu alo ni ta tak taka kana tilu tuk chuan han chan ngai na mai ka hrelowa hril hai ringot ta thi thei chu ni se chu ti lai chuan ka thi em ang karil ru chuan alo ni tak chu alo ni hlom khom tak chu le alo ni phiang sen chu kati mial maya in khwal te le maril ru pu chung zela kalo indoi a man lo chu kalom let ling lek zok tamaya margariti thutna box kan han lut chu ka thian pa chuan tongkam chuan in hmel hriat tirnan kan hing a han cham tona margariti chu mi chi bainan kalam huin a han buk mawa ka chi thlum mum cha chi kha ati a ka thian pa chu min hoisan le tamaya ka thian pa chuan hei ati a grape ra rep chu a han pe a grape ra phun alak lai chuan margariti chuan min han mel pa zawa ka zak chuan kamit kala a hmu tham lovin ka sen ro deuh ap nge yang theater khon war chu a eng te chiam lo mai po ani chuta margariti chuan nu pakhat thut anu pakhat thut pui chu a han beru a an nui dun ta khia maya mi a han mit sir pa ral dana ka chungchang an soi ti chu a hriat thei maya chuti hun lai chuan nula pakhat hi ka neya nula pum ro te deu rual kom zau te chiam lo mi ngai na em mai hi ani mi laka kamol pho te hi mi hlo pui em thina heti laya kamol pho dan hi ron se ve chia se chu thi ngamin mi a tan du nge yang chutia mol pho wang laya ka han hre chuak po chuan
ama a ka ngai nat let engemaw zat na sa in kanulanu chu ka hmangai in ka ngai na ani ka thin urlu tuk chu ka ko chunga chuan ka saru hap hap mai le Margareti chuan mi po ngai sak zui du to lovin agrep ra rep chu mi eisana kadin hun chu za thlak lu tuk ta deuh ni a hriat awang chuan ka thian pa chuan Margaret pudiu wala angoi tak reng na chan hi engdang wanga ngai lola ibul hnaya a han tamai hi a ham hai na salu tuka trongai na le han soi tur bi ka hlei po a hre lo tin ani hi a han ti a Margareti chuan nang khan han kom tlak po ni a min hriat lo awangin za zela le kam chet leu nan iron hruai ve mai lek hi alo ni lo mo alo ti a ke chuan chu tiang mai ni se in hmel hriat pui tura i phalna ron dil ma sa tur che in pu eng lo ve hi ka ron tir top nang ka lo ti man mo a chuta Margareti chuan thian te tong tur hai chamlai lo phusuk tu atan chuan i thviau don ani nan ti khum le ta dai maya Margareti te ang tlang chom nula hi chuan mi kom nuam ti tura fiam thu tho thiam ni hi chu an tumber pakhat ani renga an mi pakom ten an du angin an thet zan ni tin si a mi khwale mel thar han soi sak ve le chhon hi an thil ti ve thei tok chu ni mai na lang an thu ho mai chak chwa chu lo la run em lova thu ho mai boka lo chan liam ve mai tur hi ani na ale ka inrin lo lai tak maya ka tan han phet tamai chu tan hun thazok in siam rem ka tumaleya ka tan hun atleu zuale tatil tel zok maya ka handing ta thut maya thin ur okhur deuh dot chung hian ka pi du tak te u chu tiang chu in mi ngai dan ani chuan keima ti sol masak liawa ka ngayanga in laka chau hi chuan he tianga in bar sol pal hi ka ching le ngai to lo reng na nge ka ti a dan zo kim nan chi bai bu kin an lama chuan kan kun zawa box ata chu thupui fun om tak hian ka chuak tau ta mia maya an box pin dan kong khar chu kala khar chiang man lo ti a zalu tuk tak maya an mei che pahni han nui chuak le thom chuan mi ron zuya chu ti laya ka han chuak chu pangai sam deuh tu emo man mo tak kal hian mi ngai sak mang lovin min han nok pal deuh se chu achak lo kherang bathlara chuan ka kuala theater chunga ka thutna panga ya bok khan ka thule a chollok hun chu arala an ennom chu an han tran le don ta a chu ti lai chuan ka thian pa po kha alo lut ve le ta a han thu fel chu ka hnena chuan iti holu tuk iti mak e mai khatiang te chuan mi ale top emo an ti ang che sin mi han ti a ke chuan ka chhuwa tau nu khan Margareti khan eng tiang in nge mi soi ka han ti a ani chuan anui khia ringot maya nangma tluk reng anui ti za hi tu ma ala pungai lo ni in a in soya ka han hruai lut ve che po kha lom thu min hril hian ani ma se chu tiang mai zong lung lova la du su he tiang mei chia hi zong thu tak chei bola i chei bol chung chuan mi ang lo enin an enang chia an lom thu i sui mai zok ani ang mipa lom thu soi tur an ni zok hi an hei lova khovel dan lo anga thu ila tamai kha an nui zatlet lingzok che ani kha thu thak hre thiam pha ni se hetiang hian an tal top nang ti in mi changa ke chuan ngai sam o ang tak hian engma poi ka ti tak hleinem kan khovel a in ang lo ani mai alom he nu hi ka hmule ngai to don chuang lova kan in hmel hriat ma in ka lo ngai sang te ani po in kan han in hmel hriat nuwa ka en dan ka thlak to ani mai alom ka ti a ka thian pa chuan khai trong mai ri te su he nu box chunga ila tom ve hun tur le a zun nga ya wai chunga alaka inei zong sen ila huam na ni tur chu nak tip nak thai loka la chuak thei mai ani tlata sin i beidong hmalua ni in ka hreta hoi hom na atlak cham dana mi hnuai hnung chung ko a seilian ani chu a hriat mai alom ma se nula a han pomatan chuan atlak pol tak ni in i hre ve lo mo atita a chu ti lai chuan an ennom chua hun ni na chu an tran le ta a ka thian pa ka chan buang bar po chu angai talova ma se an ennom chua lama chuan karil ro a bet lo kher mai Margareti min hanti za dan chu vei tak te in ka veya phubalak dan kong ka ngai to lai chuan karil ru alet ta phut maya trulani chuan alaka ka nei zong po ka senganga ma se alaka kala thei nge turani chuti huna zong tu nui nge za thei zok kan la hria ang chu tun maya karam chhuwa san tak kha kala let le nge turani ti in ngai dan thar ka siam ta a
chuti lai chuan ka handak chowa Margareti te pahnih chuak tur chu ka han hmu hmana keipo chu ka tho ve ta a ka thian pa chuan khui lama nge alo ti a Margaret che thutna box ruak kok chung chuan khi ka ti a ka thian pa chuan izui ve don ta mo khati mai tur kha lom ingai chi samla hun thazok watong to nang che ti in milo thla a pon bang bul thim thama ka ding chu Margareti le a thian nu local chuan min hmulova tlangwal pahnih hian an ron zui ta a chia hlo pakhat local hne na hian Margareti chuan kan tolai lir khal tu pa hne na English cafe kota kan tolai lir lo da turin vasil ro keini chu ke in kan local ange a han ti a anu loka Margareti chu mi English cafe tukver pakhata dak chuak hi ka hmu a Camellia par bor kha pakhat khatin a metrila tlangwal pahnih khan an kar che a abeng bula chuan engemoni hi an soi ni hian kalo hmu a an en nom na ep hotel pakhata chuan kalut ve a in chhawng atang chuan kalo thlir renga zanlai pildar khata Margareti le athian te pathum chu atolai lir panin an lo chuak ta a zan sakor tolai lir veivak pakhat hi kalo mana kazui ru ve ta a an tolai lir chu riu di entin kotthler in number kwa na kota chuan an ti dinga Margareti chu ama chau chuan alut ta a mani chawa in a loi lut chu ka ngai thata em maya chu mi zana tang chuan Margareti chu theater hall a tele sam LSC president bang na tual kothlera te chuan ka hmuzuya hlim hmela purenga ka ngai zon na po are thei chuang lo ma se chulkar ni ngot a hmel ka hmu hlek lo tu malo thlenga guest na ka hanzo chuan adam lova ana hle ni in an soi khongai thlakin ti in milo changa anat dan ka hanzo chuan angor ani oma sin mule atal du dana la ngor handam le theina mai turin a khosa du silo ti in mi chang le a mihring rul ru hi a che hrim hrim nge keima hi kalo sual fal chu ka hrelowa chutianga nat na khir khana lo ve ta mai chu kalom ril ru lek lek zok maya ka khongai lo po ani chia lova chutiang van duaina engine mo a hnu hniam chuan ka ban phak ve to ka alo mang ti be sein hi kalo nei ru ani ome engpo ni se chutia ka khongai ril ruk bok awang chuan a ina chuan ni tin ka kalta a len lu dil na kat po pedu lem lovin kong kabula min ron chiao au tu chia hlo chu tuk in lam in pi enge a an ti in ka zota leng lut lovin ka hole mai thina atopa beniar khotui le boruak pan turin a kalti min lo hrilta ani ti chuan mel mu han be sei tur om ta heklo kanun ka thlak ta a tlangwal tamzok ti danin zu te ka shrutin nula te ka chhai kwal vel ta a alo rei dewa Margareti chu khovela hian om ve ti po chu ka hre chang tamang lova chu tianga ka omlai mek chuan ania guest on anena Paris ko thlera Margareti kan hmu le truma ichi bai book khatu nge ni ti a guest on a azot khophia na Margareti kalo hai le tak ni mai lang mang lo lekin puan lu khuma khum ti chu ka phalova ma se amma kum ni hun lai te khan thwa engzat po puan lu khum te churun khum ma se ka hai don lo nen ama ka ngai sak lo rei to na chuan ama ka hriat na alo chungong zo to ti chu a hriat ani eng po ni se kum ni chunga ka lo ngai to na rel ru chu chutia ka han mu vele ka han mu le vele chuan a kyang thuta a matluk boka thukin azol khura chuan ka lut le ta a be seina le hupurna in chopul na ril rukara chuan ananuam le taweng veng mai ani